tuna hian SARON venga containment zone kan omme ka la containment zone last building kan ne ke mani hi chanin I kan veng hi kan pung nem khop maya I DIL te po khanan lo po sa chanchen thara te po in ngai la fo thina nga chuanin kan pung nema dam lo po kan tame me ma se kalau soi du zok chun kar ni chuang hi chome te dor te po he in hong lo to pin mo bazar lo to pin kan omani chu ti chuanin mi tam tak hi nge covid care center an oma kan hall kan venga kan indoor po hi covid care center an manga chuan kan biak in hall hi covid care center tan an tia an siama anom boka kan veng local task force in an boy puya changa ni thum na vela khanin an full ngal ve ani chu positive ha kan tam lutuka chuanin chumi ni wang chuanin bazar te tiang kha thei lo veka chome zor a thei lo to pa task force ne na khanin enge va in report va soi kha chana thei ani chumo enge kan min zon sak thei ni chuan dor pon hong lo wa tiang khan ne enge ni cha tur thei veng danga cha tur nei te tan kha chuan ati nok thei ni chu ke po hei chang chuanin kan chung te bong ko na mi dai te ka tira tiang khanin an ron da khan chu po chu hei in mulovin an lo da to pa ti khan po na an kal nuwa kavala atiang reng khan an office kal pa ten arem changa tiang khan kan ti chin ni chu chu alo ni ta ma se chung chu la ti nok thei ni chu kan ti ke ni po kan ti nok hei chome te po kan ti nok engkim mi kan ti nok ve ke mi ma se englo veng thang la ma te trong hwa thu so pung an la tam me ma chu kan kalau soi na chan chu ke ma chau hianin puido ni lang chuanin enge kalau soi chan chu covid care center an te hi a chen chu ni som pali nuwa ten negative chawa ni khata an cho man po a hau tak me ma pek na tur nei lo te po an ani di mayang chu task force te po hianin an boy pui vek to chu ka real roi hana a ve la ta he in ni tin in lo fa chopa enge ni na thok tam takan oma hei le chen hi enge kan na thok thei lavin kan to box ya ni tin enge na thok lo box si savings nei momal box si lo positive box si chung kwa te lo ne khatiang tan khan a hau tak em ma chu wang chuanin task force khan in an verify vector atlema enge boy pui ngai te pe thei lo te po tin vek chunga po mi in phal te le kan bial kan MLM in bial tu ti te hei neu kha poisa chu lu chu ma se man na tam em mani chu an sem chuak nim to lu tu ka chu mang chuanin min lo DM ulang mi enge covid care center la te an naman pe thei lo te in lo pui thei ani chuanin min lo DM ulang chuanin phone number te emo kanin exchange anga emo kan Gpay na te emo kanin exchange anga chu tiang chuanin khata atling khom ang te kha task force lamin nge ni achul dan angin an lo entinge ka soyang an lo verify to te ne na khanan pedona mani khanin ka kan chianu kan venga mi hianin atito a chu an lo pe to ama sengin kan la pun sak em awangle an la in hei har sat na kha ala tam em awangin chu ka lo request tu chawa midang chu tiang ang hei chome ti ang vel te chu ati da na lo ma se hei sum le pa ya om lo chanin lo ani mai kha hei chung le kwa in boy pui tur pon chung khat chu kwa pop te khan an kai box ya tiang kha ania a chen de chu hei mi veng po hianin in veng chu anin len po na saum le mai ten dia ma se chen chu ani vek lawa rithei na awang tak te po in thil tam takoma entier nan the toilet chung kwa in a toilet in chom te po kha hei thil tam takha ve ni chu khang awang khanin
min lo DM ulang in message kha kalau char ve kanga chuanin pui du te in omani chuanin min lo DM ula in phone number kan in exchange anga chu te tang chuanin I enge atam lo po lo atlem lo po chuang lo chu kan ti thei tlan ni tura kanga ya chungte chuan anin enge chungte chu puina kan DIL vek thea ma se tu nang hona chuanin poisa nei lo ni te kha hu prom don a shom don lu tu ka dam lo nin a depressing don ril ru kha thak don lu tu ka chuang chuanin ka ril ru hian a ve ve tlata min lo message top don ne e sha thau in ka sia nge DM chu te inbox a khanin min lo thon top walang chu tiang kha tiang chuan in lo ti to panga chu chu san ina pokarun life lenga kalo soi le don thawa changar wali lang tikan ti thei ka hei tlem ma zong tal kan lo pui ve thei anga chung ko tlem ma zong tal ti kha ka ril ro nga chanin choi ma in kalau tar lang ani get so hei khatiang india nan thin khatsumi pui du na thin lung putak tak putam takin ka ringa o pui na tur chan pui na tur khatiang ang kha hei pui mi pui du ma se pui tur po she chuang lo enge pui dan tur po she chuang lo tam tak kha ve thea chuwangin imin lo ke ma khamin lo diem tok wala min lo message wala chuanin kan rel ho don ya ti in an mani ai o in bo an mani tan kalau din chwa sakani ber chu ka lo ti ve deu to ba ka rel ru an khoya kan veng chunga ni pia lama tu nang huna I re theina ina anan na awang hianin shom le zol donin ka sia amo chu lockdown te re to box ya ka tia milo no text top donya I chuanin tikhan alo tlingkhom te emo kan ti thei ang tlingkhom kha chu alo minron be how te kha chu awawin emoti zel dan tur kha kan ngai to me ang mo kan venga positive tam tak te chung kwa anni a chen hi mo colony top te covid care center vela te IBSUP te agape te ZMC te noma tiang chuanin an chewa chen chu an na man te po an tan har sa tak covid care center man pek ngai ang chi choi na te po alam nya an voi khat man te emo enge an voi khat an zo voi ni khat man te kan lo tum pui ve thei ni chuanin a chadon ka ti le to ka chu kalo enge kalau request ve chewa claim tala in lo pui ve thei chuanin a chango tang an mani mimal takin ko mo thei lo chewa a chan chu kan veng tax force how it unverify an mani tan po khanin ti lan emo hei ti me yang veng chunga tran pui ngai big ni ti lan kha an du ko ring lawa lo du po ni se ke chuanin khatiang tran pui ngai big anga va tar lan kha chu ka du chuang lawa an tan a cha ka ti chuang lawa ngoi ringa kan pui du ni chuanin ngoi ring ni pui tlang hi lang nge transparent devin lang devin thil kan tianga kan hlan to panga ka pui na chau kha chuan hei mi tam taka athing thei lau chan chu mi tam tak mamo kha ka nei phapik lau ni chu ai hun dang ang chu ni se charity te han nei hai concert ang deu pon ni se han tia kan ke mani pon hei kan talent ni ang te kan thiang te han phor ve khami manga ti me yang mo I han ti ve kha cha lo ma se eng ma he rembox si lo mo ya Gpay thei lau tan emo khanin miron inbox vek mei ulamo ta miron DM pula ta chuanin information dang kha kan tilo tan Gpay kan titlang lon dewa vain khami awal samjok nan khan karon de hei ta hemi number han ke Paytm atang bana ti thei vek ka ngeni kha yono vel te poti theya so bangin kan ti ho don ya chuanin second laya tui takin chu lo I ula
in message te karon check don ya bank account mirun zot vek don ya kalau chang mai don che nya account number apoi mong chin kha karon reply che wanga ti chon kaling contact zui don ya ole so tui de win lo I ula lo veng film khur ula trong china te ram chwai tu te kan covid wanga nge ni na thok tu zong sung te tan te kan trong chai sakanga kan ram alo dam zel thena turatan kan trong chai cheu don ya in zawa in sai tui vek o sana arim chuan ka lo let le don ya